Jo and Jo Shopping Centre Falkland East te chuan September leh October thla chhung zawng hian an bungraw neih that ber ber te atangin stock clearance runpui a hma zawng ai nasa zawkin an kalpui leh ta chur chur ta. An bungraw quality te hi a that em avangin pan an man hla thin hle. Tin stock clearance runpui rawn nang fuh tu ten ni hlawh an intih thin zia te hriain he hun hi rawn van neih pui ve ngei rawh le. Tin min dawrtute tan free gift tha tak tak pek an ni dawn a. Bungrui lei tam dana zir zelin free gift hi dawng thei dawn a, cheng sangkhat man chin bungrui lei atangin free gift hi pek chhuah tan a ni dawn a ni. A pan tawh ten an pan nawn fo thin. Join Jo Shopping Centre, Falkland East, Phone number, 9612 507 530. Hello Jazers, be different, be unique, be exclusive, stay away from drugs, alcohol and tobacco. Hei vawi chu Amazon atangin parcel pali rawn thleng a ni. Heng parcel pali te hi Saturday leh kar leh Monday a rawn thleng tura tih kha a nia. Amaherawhchu chu Guwahati chu tha khawp mai, rawn thleng hma thin khawp mai. Mizoram ah khanin enge kar hnih kar thum te kha in nghak thin ni kha aw. Inti thei vah zuai a ni kha maw. Hei chu rawn thleng hma thin khawp mai hei. Out for delivery hi rawn inti zung zung mai a ni. Tunah hianin kan unbox dawn a ni. Eng eng te nge tih kha chu ka la sawi lo ang a, kan unbox hunah an rawn ti lang zel dawn nia. Table lamp hi ka chah a ni. Ka chahna chhan pawh dawhkan emaw ka khum lu bulah ka dang a maw. Chuanin room kha aw ka kut zai zir room kha a ti lang aesthetic deuh dawn a ni. Hei vairamah ka awm a hetia tih zel hi ngai. A ti lang aesthetic deuh dawn a, chuvang chuanin hemi ka chah a. Bakah. Bulb te aw hetianga on vur lo a hetianga kil khat a aw a lo en ve mai mai kha niin mitmen te kha ti nuam dawn a ni bedroom ah phei chuan chuvang chuanin table lamp hi ka chah a ni. A dawt leh chuanin hei video react na atana pawimawh em em mai ring light ka chah a ni a chhan chu ring light hi tel loh chuanin hmel te hi lang thim duh a video han react te hian maw hei hi Dibrugarh a ka hman thin kha. A chhe tawh a, min peih loh san ta a, eh, chuvang chuanin hetiang hianin a thar chah ka ngai ta a ni a, mahse tha khawp mai. Assembly instruction process filter step 1 step 2 step 3 step 4 ok let's go. Tada! Haha ni mai sin maw keimah aia sang bookshelf a tha reuh lutuk hei tian engkim mahni a fit vek tur a nia screw te hi maw chuanin hei a screw driver ang hi hetiang hi min rawn pe tel bawk a a rawn chhawm tel tir bawk a. Ti hianin nghet deuhin a herh thei a ni. A tha reuh khawp mai ka rin aiin hei chhawng sarih, chhawng khat, chhawng hnih, chhawng thum, chhawng li, chhawng a, chhawng rawk, a chung ber nen. A chung ber hi helamah hian ka dah a, a hnung lama dah awm zawk tak pawh ka nia. Amaherawh chu hetah hian a hnuaiah pawh hian a hma a hma lama ka dah vang hianin a chungah pawh hianin a hma lamah ka dah a ni. Aw tin a hma lama kal te leh teh te an lo ni. A tha khawp mai tak tak a hei. Engkim chuanin hetah hemi hei en ro en reng ro aw a hnuai lampang hi helai hianin a bolt ka ti lang a mahse a chung berah hi chuanin ka ti lang lo a a chhan chu hei hetia han dina han en pah hianin hetah a chung lampangah hianin a bolt chu in hmu a maw mahse tenga dina han en hianin lang nalh kha ka duh ve sia aw tihian a sial reuh khawp mai. Chah a man hla he thil hi ka rin aiin a tha daih mai. He thil hi unboxing a la ngai va han peih tawh lo em. Tunlai tawngkam takin I am exhausted. A tawp a tawpah ka duh ka mamawh bawk si dawhkan study table tih hianin ka nei ve ta a ni. Tichuanin table lamp hi heng an dah chhin. Hla deuh atangin kan en leh thin. A mawi dawn aw. Hei a rawng hi a var vek ka thlanna chhan chu ka duh thianghlim vang pawh a ni ve pakhat tho a. Amaherawhchu saw bedroom rawng pink nen sawn a var lo hi chu a inrem dawn hlawl lo a ni. A dum a nih kha chuanin a pink leh a dum kha chu a buaithlak deuh anga ka tia. Chuvang chuan hetiang hianin a var law law. Ka han lei ta a, hei in hmuh ang hianin tiang hian rem khawm ngai vek a nia, tunah khanin ka rem khawm zo chiah a, a tha reuh khawp mai amah hi hei a nghet a nghet tha aw ka rin aiin a nghet tha DIY installation hian a zo chiah a ni tihianin a tunlai tawngkam takin I am exotic kan tih tawh kha ni chinah pawh khan maw ka chau khawp mai tunah hianin hei kan hnung zang zawng zawng hi. A in pump thla vek a ni a tang mar lutuk a hahthlak a zavai han rem khawm chu amaherawh chu tun atang chuanin hahdam deuhin helaia choka a laptop dah tawh loh hianin engkim bedroom ah. Aw mahni room ah a insawn phei tawh ang a tikhanin nuam ti takin direct AC hnuaiah maw saw saw lai saw AC awm saw aw direct in AC hnuaiah hna te kan thawk ang a video te kan record ang a. Haw le a dik chho ta zaih mai le he lampang hi hei book shelf nia maw. Chuan he lampangah hianin ka study table a awm a, nakinah Pathian zarah ka dam ang a, chair aw revolving chair tha deuh hual ka nei a, mahse to deuh a sang riat man a nia, mahse thut a nuam lutuk aw, chu chu ka chah ang a, hemi hi chu choka ah ka dah phei ang a, tianin ring light a awm ang a, video react na lighting tha deuh min pe tu tur, chuan hna ka thawh dawn tak tak hunah chuanin khimi bulb khi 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 ka off daih ang a maw, chuanin table lamp chiah hi. Ka on anga tunah hianin a warm light tur a chhunga vuah tur te khu ka va lei anga a va han nuam tawh dawn tak em hian AC AC hnuaiah ti hian maw a nice dawn khawp mai hna ka thawk chak tawh zek zek a ni hna ka thawk chak han tih khanin hei chhunah naupang lehkha kan va zirtir a class te kan la a practical class te kan la a tichuanin zan lamah hianin keimah nuam tih tak mai aw. Khami naupang zirtir ina a ken tel ve tho research paper ziah kha haha AC hnuaiah teh hianin zan lamah hianin nasa taka beih zui kha ka tum thin a ni. Tunah chuanin teh hianin engkim a set up ka nei vek tawh bawk a, a nuam dawn khawp mai.